Pu Ruat, ah khual inah khan van tirh ko aw te kha hria ni te khan kan lo hria cheu a khang kha a kim chang deuh a hriat a va chak awm ve. A khual en awm lai hian maw thil dangdai deuh mai a ti lai hmun damah hian kan sawi tawh ang khan sangkhat zakua sawm pahnih ah khawthar an sat a, sawm pathum ah chuan biakin Kristian biakin a lo awm ta. Tah chuan tum khat an lengkhawm kha Pu Rualkhuma inah lengkhawm hi ni awm tak a ni. An hlim hle mai a, an lenkhawmna ah chuanin thil mak dang dai tak mai vantirh koh aw an ti mai a. Chu chuan a pawl a, an han zai mup mup mai karah khan vantirh koh koh aw, vantirh koh aw lengkhawmna khan an hre tel ta a ni. Chu chu a lengkhawm ve lem lo, an thenawma lengkhawm lem lo te pawh khan luh ka pui tlang sang atang khan an lo ngaithla a. Chuan a vantirh koh aw hi nge an vawi khat leng khawmah hian reh mai lo hian khual atanga ih ngaithla tura rawn chhimtu te pawh hi an awm ni awm tak a nia. Chu ni hnih khat mai ni lovin a vantirh koh hianin hemi a thlarau ina a pawl lai hian hlimna ropui tak mai hi chu a thleng a ni tih hi chiang reng mai a. Tun hma te chuan kha tun anga han inbiak pawh zung zung thei a ni lem lo va. Tichuan khaw hran atang te pawh khanin khami vantirh koh aw ngaithla tur leh hre tur khanin khual atang hial te pawh khan an lo pan ni awm tak a nia maw? Eng emaw chan chu thlarau hian a chenchilh a ni tih hi a chiang reng mai a. Kha kha Mizoramah hian vantirh koh aw hria leh lenkhawmna khatiang angina a pawla kha sawi tur hi an vang viau mai thei a. An thawm ngaithla tur hianin khual atang pawh hianin an rawn kal thleng hial mai a nia maw? Kha taka kha engtin nge vantirhkoh khan aw rawn neih dan le? Nia, hei hi Pu Rualkhuma inah hianin lengkhawm hi an zaikhawm a nih hmel a. Chu chu vantirhkoh aw mawi em em mai hianin an lengkhawm a kha enge sawi thiam vak si loh hianin anmahni benga hriat theih tur si hianin a rawn inlar a. Chu chu a lengkhawm lem lo an sum hmun enge ni khatiang ang luhka pui tlang sang atang te pawh khan an lo ngaithla a, an lo hre ve vek mai ni awm tak a nia maw? Chu chu khualenah hianin Pathian thlarau sangkhat zakua leh 13 chho bawrah hian Vantirh koina pawl hial khawp hianin Thlarau Thianghlim hianin a lo chen chilh tawh ni te pawn a lang a, a kha kha a khual en bikah chuan Thlarau lamah chuan ni ta se maw? Tin, hei kan sawi leh duh pakhat chu kha tun hma te chuan Ih mitthi zualko chungchangah kein zanah pawh ni se kal a nih thin kha. Aw aw. Aw khatiang ang kha khualenah hianin hei a a hma te chuan an kal tho ang a, amaherawhchu sangkhat zakua 43 bawr vel khan Ih Mizo signal corp an ti mai a, i hria ngai em aw? Che ngai chiah lo. Aw kha torch light hmanga eng hmanga inbiakna kha. Aw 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 aw. Aw a a aw a ti mai ang. A thua te chu kei ai pawn i hre mai thei a. Kha thil a kha sangkhat zakua 43 ah hian He signal corp hi an din ta a, Mizoramah khanin hmun hrang hrangah khanin khatiang ang kha din chu nih rualin anni hianin li thum bawr an din hi hei hi chu a signal kawp din hrim hrim uai mai ang deuh i ti mai ang maw? Khami kha an kalphung a ni ta, a tawpah phei chuan a hnuah phei chuan uai mai an chhung lut ta tho uai mai ang khan. Li thum li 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 ah hian thla hnih thla thum an han zir hianin kan Sailo Lal Pukai Hranga te leh sawtah Zaingen ama khua tho te pawh kha thla hnih thla thum an han zir hnu khanin eng hmang khan an inbe nghal thei ta. Hei I a aw hi ka lo hre chiang vak tawh lo. A awmzia kan hriatthiam theih nan chuan hei eng kan han chhun ta light chu kan han hmet eng ta. Eng rei deuh leh eng mawlh mawlh chi ang awm ta. Chu chu anmahni inbiakna atang chuan dot dot dash Dot dot kha chu hei han hmeh eng zawk zawk ang maw? Dash kha chu tlem a eng rei. Khatiang deuh khan dot dot dash khatiang deuh khanin an lo inbia a aw hei kan va sipel ang deuh hi ni mai chu. Tiang khanin zual ko hi a ke kal ngai lo khanin an lo in ba daih tawh mai a sangkhat zakua 44 ah hian maw? Mizoram chhungah chuan a hmang hmasa ber pawl an nih ka ring a, chuan enge light hmanga khual en tlang atang te chuan hei khua lang tam ta hmun hrang hrang hetah Aizawl Saitual Champhai zawng zawng khang kha lang vek ta. Tin hemi an signal inbiakna bikah hian in te an sa ta, an duty ta, dar kua dar sawm thlengin zualko enge rawn kal a awm em? Tiang khan eng rawn kal ang chi kha maw? Tiang khan a khual en bik ah hi chuanin signal a hi inbiak pawhna atan light hmang hian eng hmang hian an lo hmang hma khawp mai a lo nia khual lam hla taka ke an lo kal thin a te kha khang 40 leh sangkhat zakua 43 li li atang kha chuan ke a kal ngai loin hetah zai ngen Pukai hranga khua tho te. leh ama khua tho khual en te pawh kha thihna chungchangah khanin an lo inbe pawh daih tawh mai kha lo nia. A a aw kha i han sawi turin ka lo theihnghilh deuh hlek tawh a, ka sawi sual ang tih ka hlau deuh sia. Aw, tunlai chuan hre lo tam tak an awmin ka ring a, phone phone ang deuh tho hi ni mai. A ran dan a pawh maw? Eng ata chu hei i kan chhun en rual rual a thleng a nih mai hi. A nih khami khual en a bik a kha enge hming put chhan kha ni ta ang? Nia, hei hi sawi dan hi a in enge kan pi leh pu ten an lo sawi dan ai chuan nula hmeltha tak mai lian chhiar hi a awm a chu chu mikhual hian an rawn en thin a khual atang te pawn an tia tin lian chhiar hi thlan hemi lian chhiar hi pangngai ni lem lo zawkah hian kan ngai deuh a a thlan lung te pawh a lo awm thlap a maw a dam chin kum za a intia. A hma deuhin ten kan kual deuh duah nge aw. Aw aw aw. Khuahlen khua hi hei Sailo Lal Kaihranga khua nia maw? Kaihrang hi lo pian chhuah dan na hi eh Mizo Lal zinga Lal ropui ber leh huaisen ber pawl Vanhnuailiana fapa Kha nia, sangkhat zariah sawmkua velah hianin tualte hian an awm a. Tualte awm lai hian a fapa upa ber Dochhiava hi a Sailo Lal i Kaihranga fapa te kan tih i Vanhnuailiana fapa hi Dochhiava a nia. Chuan Dochhiava hi enge i Vanhnuailiana Lal ropui tak mai fapa upa ber a nih avang hian Tualte an awm lai vel hian enge Dochhiaua hi a lo tlangval ve tan tawh aniang chu. Sentlang Lal fanu Romangpui kha nupui a nei an ti a maw? Chuan Sangkha Ziriat 61 mau tam ṭam thlen hma hian a pa hian Tualte atang hian Kelkang ngah hianin Lungdup bulah chuan Lungdup i khimi a kel kang bul aniang chu. Tah chuanin a in dan tir a. Hei sawi dan pakhatah chuan Lungdup atanga kel kang a in danga sawi te pawh an awm tho a. Amaherawh chu a then chuan kel kangah te an ti a. Tichuan a pa Vanhnuailiana chuan khawtlang an ram an hauh sa enge an sah kuak sa ah kha kha umm khawthlang lal tena an awp kha a hlo avang khanin ah nang chu ih kelkang atang hianin bak tawngah hian chhuk la. Tichuan, kan ram sah sa te hi midang hianin khawthlang lal tena an rawn awp tur hi lo zu do la, lo zu luah teh tiin a tir chhuak ta maw? Chuan Dochhiaua hi Kelkang a awm laiin enge fapa a nei ta, chu chu Khualen Lal Kaihranga hi ni ta a ni. Sangkhazira 64 bawr vel a ni awm e. Chuan a pu van hnuai lehna tuhmuh hmasak ber a lo ni a. Chuan a thlahtu atanga Indomi huaisen an nih avang hian an ropuina changchawi hian a hming hi enge an phuah te pawh ni awm takin a lang a. Tichuan Pu Dochhuaua hi Baktawngah pawh chuan a rei tak awm loin hmun tha te a kai chho a, chuan hmun tha pawh chuan rei awm lovin ah a hei hmanlai te chuan an lo insawn an lo insawn hi. Umm tikhanin khaw hrang hrang an lo kai chho a. Sangkha zakua 71 velah hianin enge amah hi boralin Khawti lai tawh ih hmun tha ah hianin amah hi ih Kaihranga a fapa a hrin hnu hian rei tak hi a dam lo a nih hmel a maw? Tichuan hun te an lo kal zel a, ih kan Sailo Lalkhual en Lal Kaihranga pawh chu ah khawt laiah hmun hrang hrangah eh tikhanin lo awm chhoin khaw hrengah hianin khaw thar satin enge a lo puitlin ve tawh ah khan a in dang ve ta a. Tichuan Lalthutthleng luah tur hian tlang a chang ve ta maw? Khaw hreng atang hian Maite te, Tawihzoah te, Chhawrtuiah te, Bung hmunah te khatiang khanin Sangkhat Zariat Sawmkuaah hianin eh Arro ram Kawihṭhuang an tihah te hianin ih khua hian sat chho ta a ni. Tichuan Sangkhat Zakua paruk atanga pariat Sangkhat Zakua leh pariat bawr velah chuanin Bung hmun atang chuan zai ngen sawmi khawzawl khawzawl piah i ti mai ang. Zai ngen hmun hlui maw? Tui chang ral kai tur chuanin an inbuatsaih ta. Tichuan Sangkhat zakua 20 leh 12 ah chuan Kaihranga chu zai ngen atang hian khual enah i khaw thar sat turin a inbuatsaih leh ta. Chuan 13 Sangkhat zakua 13 ah hianin khual en i 12 a khaw thar an han din. takah khan Khualenah hian khaw thar khan han sat ta. Hei khua hi a sat chho hnem ang reng khawp mai, khaw 13 vel a sat a nih hian. Hetah hnah lan thleng khian khua kha han sat chho daih a ni. Lal ropui deuh mai nihna lai hi a nei a. Tichuan ah khual en atang hianin umm khual en an kai chho ah hianin hei ani hi Salo lal zingah pawh Kristian enge kha Sailo lal dang te chuanin Kristian pawn ngaih theih vak loh kha maw? Ani te chu Kristian ngaih theih lo zawng pawn awm ve lo a. Sangkhat zakua 13 ah hianin khual enah hian Kristian biakin hi an lo din daih tawh mai a. Tichuan khual en khua hming put chhan hi sawi dan pakhatah chuan khual enah kan sawi tawh khan nula hmeltha deuh awm a tih kha a ni ta maw? Chu nula hmeltha en tur chuan khual atang hian an lo kal thin a, chuvang chuan khual en tih hming hi a pu ta a ni tih te pawh kha a awm a. Amaherawhchu khual en hming put chhan hi Tun hma hian hei i keimah ngaihdan leh ka pawm dan dik tak zawk ai chuan he hmeichhe hming thang tak mai hmeltha khual atanga an en an tih hi a pawm awm nep deuh tih kha ka rilru hi chuan a awm deuh zawk a. A chhan chu pi leh pu hian han sawi thin mahsela A nihna chhan tak zawka hi chu hei khaw hrang hrang kan han hriat an sul hnu tun hma hian hmar ho rawn thlang tla hmasa i ti mai ang. Khang ho kha enge ni hnam hrang hrang i hmar hnam peng ho maw? Khang ho kha khitlai te pawh an hmun hlui an awmna hmun hmuh theihin engkim a la awm vek a. Chuvang chuan hmar ho sul hnu atang khanin he khua hi nula hmeltha mai ni lovin hmar ho hnam hming hi chu hmar khual en tih hi A put chhan a nih avangin Sailo Lal Kaihranga nasa ah hian khual en tih a hi a hming put sa tawh zawk a hi an nem nghet a ni mai ngem aw tih hi ngaihdan awm theiin a lang ta. A chhan chu tunah khian khual en khaw hlui van kal nena inkarah khian an sul hnu tam tak mai a awm a. Chu chu an bawh pawh khi zau khawp mai maw? An inhmun te tun hma hei lung sum kan han tih ang chi lung lianpui maiah khian sum tam tak mai an ker a, khang te kha tunah khianin hmuh theihin a lo awm vek a, tin an bawh chin a khi zau khawp mai maw? An inhmun a khi hmanlai inhmun hei lungrem diat diat tun hma thingtlang in pangngai inthli ang deuh kha khatiang ang deuh khanin a intlar a an lungrem te pawh khi hman kum deuh khanin thlawhhma te ka u te pawn an nei a an inhmun zawng zawng kha la lang vek mai maw chuan Bel, bel vuak keh ang chi te, ih bawng thi a sial te pawn vulh ve tawh a ni maithei khang lai khan tiang khanin an bawh chin a khi a zauin an sul hnu khi hmuh tur khi la awm vek mai maw? A hming put chhan zawk tak ni lang hi chu Khualen hi hmar hnam pakhat hming chawia sak kha ang riau mai a, a chhan chu i han sawi ta ila hei tuna khaw hming pu an khaw hming kan han hriat theih ho te Khawbung te, Zote te, Khawzawl te, Darngawn te, Biate te, Khualen te, Vankal te. A khang lo pawh kha tam ang. Heng ho hi Hmar ho ina an rawn awp thlak zel an khawdin an lo chen tawhna Hmar hnam hming vek a nih avang hian khual ena pawh hi nula hmeltha ringawt ni lo hian Hmar hnam hming chawia Hmar hnam peng pakhat hei Khawbung Zote Khawzawl Darngawn Biate Khual en van kal Khual en leh van kal te chu khi khaw khat ang reng kan ni ta. Chuvang chuan a pawmna zawk awm mai awm mang aw tih hi ih ka ngaihdanah chuan a awm ta. Khami nula hmeltha ringawt avanga a khaw hming han put a kha an sawi zel danah phei chuan nula hmeltha Mi ten an rawn en huai huai a, sawtah hmar lam hawiin a kal a tih a thawnthu han ngaihthlak phei chuan enge a thawnthu a kha a zahmawh phei ru riau mai a maw? Umm thil tlang a berh tlang enge ni chiahpui tih vel maw? Khang laia kha a thawnthu a kha i lo zel din mah la a tawp ru riau mai a, chuvang chuan Sailo Lal Pu Kaihranga hianin hemi khualen a sah hma hian khua ah hian i hmar ho hi an awm tih hi chu chiang reng mai a, chuvang chuan khualena hi i hmar hnam zawkin an lo luah tawh avang hian hmar khualen nihna hi anmahni pawh hian Sailo Lalkaihranga hian a khami hming put sa kha chawi chho hianin a kal ang zawk awm ang aw tih hi ngaihtuahna a awm thei ta maw? Chuvang chuan. Khami thil tlang tih te leh nge kha? I berh tlang chiah pui tih vel aw. Khang kha i hmanlai thil deuh lek pawh ni se a hming put chhan kha a lo mak riau a nih kha. Nia Hmara a sawtin a bialpa nen a chutiang khatiang chuan an phei a tih lai vel a kha maw? Umm thil thlangah khan Engemaw tak chu an tiang a. Aw aw. Chiahpui tih vel maw? Aw aw. A berh tlang han tih vel te kha an a kanan deuh ruih tawh mai ni. Tichuan sangkhat zali atanga sangkhat zariat inkar velah hian Khualenah hian hei hmar ho hi In zanga atanga sangkhat emaw, zahni atanga zathum bawr vel emaw hi chu an awm a ni tih hian sul hnu tang hian a hriat reng mai a. Hei lu lak lai ih ral ven lai a ni tih pawh chiang a, a chhan chu khumi an awmna an khaw hmun atanga van kal nena kan inkarah khuan chan buk i ti mai ang ven buk lungrem Tlang pawng ah a lehlam lehlama pawh helna tur awm mang lo lai takah khuanin lung an rem zui mai a, chuti lai tak mai chu ih ral an venna buk an inchanna kawn a niang chu kan ti mai maw? Tun thleng khian lungrem te pawh khi lo maw maw? Tin, tun hma hian Khualen leh Zaingan hi lal khat awp kan nih avang hian Sailo Lal Kaihranga hianin Khualen leh Zaingena hi ti hian a awp ta. A chhan chu hun rei lo te te Zaingen an awm a, Khualen an pem phei leh a tikhan kum linga kum sarih vel tikhan an awm a, an pem an pem ta. Chuan khual en hmun dam kan han tih lai tak mai hi khi thlan khi a awm fur mai a, chu chu sangkhat zakua 34 atanga thum sarih inkar vel khi ih an thlan lung inziak a ni ta. Chu thlana chu khimi hmun dam an awm lai hian hripui an ve an ti a maw? Chuti lai vela an boralna thlan a huna khi. Thum li atanga thum sarih inkar vekah ih thi an ni tih khi a hriat a. Anmahni hi zai ngen atanga khualenah te, khualen atanga zai ngenah tikhan an kai tawn an kai tawn mai a. Chuan a thil khualen awm laia thil mak thleng pakhat ni a lang ta chu a khualen khawlo hming put chhan a kha chu nula hmeltha tih ai mah kha chuan Hmar ho hetia thlang a rawn tla zel ih kan han sawi tak diat diat hetah Champhai atanga eh Zotlang eh Zote hetiang Khawzawlah chuan Khualenah Vankalah tikhan khang ho kha Hmar ho hnam hming vek an ni avang khan anmahni Hmar ho chet tlatna leh anmahni Hmar hming chawia khaw hming lo din vek an nih tawh avang khan khang ho kha a pawmawm zawkin a lang ta. Chuan hei a khual en bika hi ram buai dawn khan 69 khanin Kawlkula grouping an ni ta maw? Chuan Khawhlui kha Kualena kha meimit thapin an rauhsan ta. Kawlkulah hianin 69 an in khawm thla ta a. Tichuan 73 ah hian Khualen hian in bawk chho leh a. Marawh chu khual ena awm reng lo hian hetlai kan sawi tak ih Singzawl Road hemi kawngpuiah hian riat sarih atanga riat riatah hian ih ram thar satin kawngpui bawhin khua hi kan insawn thla ta. A khaw hlui bik ate chu tunah hian a ram vek tawh a. Hmun hma hlui tih bak kha engmah pawh awm chuang lo maw? Kha kha a khual en bik awm dan deuh chu ni ta a. A khual en Sailo Lal Kaihranga khua an ni a, a khaw thar hi a sat hnem ang reng khawp mai a, china kan han sawi thuak thuak bakah khan hetah mur leh chho hetah hnah lan thleng khian khua kha a han din chho a han sat chho a ni. Aw la ropui deuh mai nia tin. Enge amah hi Sailo lal zingah chuan lal dam rei pawl tak a nih a rinawm a, a chhan chu kan Sailo lal ho hi i i chhut tawh mai thei a, an lo dam rei lo khawp mai maw? Ani hi chu kum 80 chuang lai mai dam khanin a lo awm a. Amah hi Pathian thu a awih vang nge aniang a, kan Sailo lal zingah chuan a dam rei ber pawl aniang a. Tin, ama ram chhungah hian a rorelnaah hian mitlang tak mai, mi rilru tha tak mai ni pawn a lang a maw? A lungphun A dam lai thil tih te khang ang chi te pawh kha a lung dawh a lal lung dawh an ti mai a, chung te pawh chu kan la humhalh tha vek a, tin a fapa khat lai khan Chanmari West ah khan a fapa naupang ber Lalrengpuia kha la dam a maw? Chu chu kan Sailo Lalthlah zingah chuan Kan hmuh theih chhun awm chhun kal zel chu ni deuh tawh mai awm ang e. Kha kha a khual en ṭo bul leh enge an inthlah chhawn dan deuh a Sailo lal lal ropui tak mai thlah kal zel Khual en lal pawh kha a ni tih kha han sawi lang ve a nih chu. A lawmawm lutuk e. Aw. Chanchin ngaihnawm tak tak mai te min chawp chhuah sak thin a kan lawm lutuk aw. Aw.